ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian tuipui kama hian thingtlang khunuam tak mai hi a oma chu khuwa cheng mitin te chu an taimai in an hlimtlang em a an taimak awang chuan anin todelin an mani to ka an nun chu anwam ve em ani chu khuwa chuan chung ko pakhat hi an om ve a an fapane chun chu a thatchia in a phun chiar hle a an ule pa te chu a champui ngai lo mai ba ka chuan thil soi se la pe in a phun chiar hle ani tu khat bo an chung kwa chuan tuk chuan e turin chu e do kan an kil hawa anu in an e tur te ron chop ve le chuan chu mi pano pang chuan hetiang thlai na bai hi ka e du lawani ti voi sang tam ta ka soi to ni lom ni ke chuan thei manga chiam chang ur ka du ni hei hi chu ka e don reng lawania o alo ting hala apa chuan nang ve hi chuan engpong ama hian thatna inei ve reng lo chu ni hi engma I tho pe lo la yin thil soi se la chu I pe em mai bok si inu ne ni lengin ha em in na kan thoka nange ro chuan I ti pe ve chun chu ni lenga thingkung hnuaya mut le I pe changa lung lenga tuipuya len kwal vel hi ani mai si a chu wang chuan engma I thok pe lo chung po a e tur te le I mamo tin reng te kan pek thau che wang hian lom thu min shilmol mol turin ni zo ka chin enga tinge mo I phun chiar em reng mai le ti in thin rim takin alo hau mola mi pano pang chuan eng wangin mo lom thu ka shil ngotang che ke chuan I hne na hian lom thu ka soina chan tur ka shemia lo mai nang hilal lo ni lang chuan ke hilal fapa ni in nuam sa takin kanun ka mang theyanga lal ina chengin kadua piang ka nei the mai do na ni ka e tur du zong te le ka e cha ka piang te ka e thei bokanga ma che tu na kan din huna hi chuan he in che em mai achung pop le ngala hian kan cheng chu ni hi engtin nge ka phun chiar lo thei reng ang ni ti in apa chu alo changa apa chuan kanin chung popo hi athol na tur man ruwa te lo la khom ve turin ka ngen mol che ni lom ni ma che engma I ti pe miao si lawa tu na musit takin kanin chung chang te isoi le bok si chutia I musit viau ani chi te chuan a chunga hian I chen ve tul na aum la ve tu na la hian kanin atang hian chuak wa ro tuk chuan e po tul la ve ti in thin rim takin alo soi ve le a chumi pano pang je ka chuan an chu ina mun chu thosan pa in tukin zinga hian katan e tur om ve lawa mo apoi po ka ti shep love in e tur siam te kha tui lo te reng nen tia phun nuwa chungin anin chu a chwa san ta a chumi ni a po chuan ni lengin thingkung hnuaya chuan that che takin amule ta vel mai maya zan lo ni chuan lunglenga chuangin tuipuya chuan aleng kwal vela lunglenga ain kar vel mek lai chuan thok le khata thil eng em mai hian arun chun ta thuta je ka chuan chu thil chu enge ni ria tumin englo chuan alam chu han en phei fata a omna hmuna changa hladeu tak waw kampia lama chang chuan chu eng chu alo kalani ti a she thei ta a je ka chuan ngun le zuala han en chuan englo chuana chuan tui kep lian em mai hi amuta a tui kep chunga chuan feiri hi alo mu a feiri chu angil nei melin alandan te chu azaom hle a akonga chuan tui kep lungkong shen moi em mai a ai moi le chuang tur om lo khopa moi hi a shenga chu tui kep lung ngei mai chu amarun en tu kha ni ti je ka chuan a she thiam ta a zonula zo tu nge moni le chuan eng thil nge ani chia le ti in ama chuan achung mola chu tui kep lungkong shen chu angai ven ta hle ani tui kep lungkong shen a mu tang chuan je ka chuan thil dang reng angai tua thei talawa thingkung hnuaya amut za lai te po chuan tui kep lungkong shen ani thei dan tur ngot mai chu angai to a
kha tui kep lung kong shen kha ka nei the ni nga chuan ka van in me don tak em ka ko nga shengin khulaya te kan kal kwal pui velanga mi te chuan min ngai san phai in lal fapa ang mai in min chei bol nge ying ka ringa ni chu wangin engti kong po in nei the dan tur ka ngai tuangai khalai mun veng tu te kha ka bum the ani pho chuan tui kep lung kong shen chu kata ni to mai do na ni ti in angai to a tui kep lung kong shen a mu tang chuan zan ti nin tui puya chuan tui kep lung kong shen chu thlir turin akal ta zia a ma che veng tu te chu englai puwa an lo om renga bang chuan tui kep lung kong shen lak dan tur chu alangai tua chuak thei ri lavani zan khat chu je ka chu along lenga tui puya a han kal le chuan tui kep lung kong shen sheng tu feri chu tui em in alo mu hilani ti awa muta a abul vela pho chuan veng tu chu tu ma an lo om to mi alawa je ka chu a phur ta hle maya thom dim em mai hian vaw kam lampan chuan ain kar pheita a vaw kama chuan chukin tui kep lung kong shen chu lak tu min akal pheita cham mai ani je ka chuan tui kep lung kong shen chu ruk nge atum hle a lak tuma a han ban vele chuan feri chu aron har ta hlol maya je ka hne na chuan tui kep lung kong shen hi ruk I du ni tiru chu helai hmuna irong kal chan po hi ani nilom ni ka soi dikem ti in a han zota je ka chuan a hlau ta em a engma soi thei lovin a riat kwal vel ta mai maya feri chuan je ka hne na chuan nangni mishing ho te hian in ta ni mi alo te hi nei chal in tum thina ni hi tiru ke hi he tui pui veng tu feri hi kani a chuan he tui kep lung kong shen hi I ot via wani chuan thlathum chung ka ho tir don chinia chumi hun chung chuan inundan hi chiam that ve I tum turani ang ingil negin taimatakin hna te I thok ve to anga chutiang chuan inungani chuan kong shen hi I ho reng ka phalang ma che chutiang nilawa nangma ma siala ila thatche em rengani chuan kong shen hi ka hne na min lo pe kirle ngal wat angai do na chu mai ba ka chuan shem ini bok do na ni ti in je ka chu ashil ta ni chuti a soi nuwa chuan tui kep lung kong shen chu phelin je ka hne na chuan na pe a khale la ro le thlathum nuwa chuan kanin hule do nia ti in asoya je ka chuan tui kep lung kong shen chu lo la in chapo ri lutak mai hian a ko nga chuan a han sheng ve a ama chu ro pui le za om ta sot mai te hian a in ria a ti chuan a longa chuan chuangin kholam pan chuan a in kar hong le ta ni je ka chuan tui pui fe ri hne na chuan tui kep lung kong shen chu pek let le tum na ril ru anei reng lawa chu mai ba ka chuan ami je thalo tak mai a that chia na le mani ma asial na te po chu in siam thatum na ril ru ane chuang mia lo bokani je ka chuan a ril ru in engti kong ma in he tui kep lung kong shen hi kha fe ri hne na khan ka pele to don reng lovani he tui puya hian ka kal le to mia lawanga chutiang ani chuan kha tui pui fe ri po khan engti kong ma in min ron song chuak the chuang mia lawang ti in angai to a chumi tuk zinga chuan je ka chuan a kong shen chu mi te ma a pholan adu awang chuan jingma em a chuan a thawa tui kep lung kong shen chu a konga chuan shengin in ti thei em mai hian ko thlera chuan akal kwal pui ta vela mun pakhat awa hlen chuan pa pakhat hian je ka kong shen chu lo khoi pa hian je I kong shen chu amoin aro pui dang dai hle mai alo ti a chu vele chuan je ka chuan engtin nge khoi po ilo khoi ve ngam jok le nang ang mi re theilu tuk mai in I ku tai lo khoi ve kha ka phal reng hle nem I ti bal vek mai do na chin ti in alo vin zek maya chu ti lai chuan mi pano pang pakhat hi lo kal ve le in je ka hne na chuan je I kong shen chu avan moi em ve
rei lo te chau ka lo siang ho ve the angem ti in aron soi ve le a rei ka chuan engtin nge dil pu min dil ngam zok alo ti le hlur maya chu ti lai chuan chulai hmuna chuan apa lo kal ve le in rei ka hne na chuan rei iko shen kha engtia ine nge ni iru ka ni em ti in aron zota rei ka chuan ai ni lo ka ru ka ni mi ala vania o tuipuya ka chara ni hi he tui kep lungkong shen moi tak mai hi tuipuya alo ve ringot mai ani ti in apa hne na chuan dot asoya apa chuan tuipuya chuan alo ve ringot amu chu engtin nge ni the ti in alo zot le a je ka chuan o ni e tuipuya chuan tui kep lungkong shen hi tam taka omani tuna po hian tuipuya tui kep chunga tam tak an la om chawalum dot ka soi mia lavani ti in apa hne na chuan a han soi le a chulai mun vela lo ve midang te chuan je ka thu soi an han shat ve le chuan duam na in an ril ru chu alo khat ve ngala tuipuya kala tui kep lung chu mu ve nge an tum ta hloma chu wang chuan an lung lenga chuangin tuipuya tui kep chunga tui kep lung chu mu ve tumin an vai chuan an kal ta hlomani ti chuan mi engemaw za te chuan an len mang chuan tui kep chu mu ve tumin len chu an deng ta hloma tui kep le a chunga tui kep lung om man an tum na lama chuan sangha tam tak mai chu an man pha ta cheu maya sangha tam tak chuan an thi pha ta a chu mai po chu anilawa sawa ten chuwa an rin tuipui chunga nimhna chitin riang mai te po chu an len chuan ati cheta cheu mai boka chungmi te chuan voi tam tak tuipuya chuan an len chu zukhlak ma sela an be se ang chuan tui kep le a chunga tui kep lungkong shen om chu an man fu thei ta reng lo mai ani chu mai po chu ala ni lawa chu tia sangha te an lo tlem tak em awang chuan tuipuya sangha te an chu a ring tu sawa te le ramsa tam tak mai te po chuan ril jamin an thi pha ta boka mi te chuan tui kep lung chu la jong mu thei lo ma sela an la be dong du chuang lawa engti kai mo chuan tui kep le a chunga tui kep lungkong shen om chu an man fu thei be se yin mi tam tak te chuan longleng te an siam bel le ta zela longleng an siam na tur man ruwa tura thing tam tak an ki hluk boka wang chuan ram hnuaya sawa te chuan chen na tur an nei lo pha le ta zel boka chu ba ka mi te chuan an longlenga an chuan lai te chuan tuipuya chuan bol hlo tam tak mai an lei lu zela chu chuan tuipui chu na sa takin ati bol hlo boka ni chung thil thleng zong te chu je ka chuan alo mu ve veka longlenga chuang mi ten tuipui chunga sangha te le nungcha dang te an ti hlum treu mai chu poi ati lo mai po ni lovin alo in ti thein alo hlimpui em zoka chutia patling rual tam tak a han bum thei mai chu finga in ti in ti fu alo in ti hlia azok mai ani ti chuan hun chu local zelin thlathum chu alo ral don ta a chu je ka po chuan alo she ve jana tuna chuan thlathum chu alo ral ta e tuipui tharau khan ala she renga ngem o ma sia pui love lungkham tur om chuang hleine mole tuipuya ka kalmi alo te chuan tuipui tharau khan engtin nge min lo zon hu the chuan ang ni he tui kep lungkong shen hi engti kong ma in a hne na chuan kapele don mi alavani katani to a kumkhua in katani reng to bokang ti in angai to a achunga chuan engthil nge lo thleng don a she reng lavani chumi jana chuan je ka akhuma tui taka lo muthila chuan power chak tak mai hian ron kai thowin akhuma chang chuan a tho chuak ta a adu reng wang ni lovin alung lenga chuangin tuipui lampan chuan ain kar le ta a ama a tuipui tharau nen anin huna mun vaw kom lampan chuan ain khal phei zela vaw kam thlen chuan alung lenga chang chuan chukin tuipui tharau ma chuan ading ta a je ka chuan a hlau em a
au vak mai hi adua ma si au chuak theimia si lavani tuipui veng tu tharau chuan Jake ka hnena chuan Jake tuna chuan helai hmuna hian ilokal le ta mu nang hian kalaka changa tlan bo thei ilo injeng ti na ni mu I thei ta emli alo ti a Jake ka chuan tuipui veng tu tharau chu a hlo em awangin a khur zoi zoya engma a zoi thei lova tuipui veng tu tharau chuan inung chang chalo tak mai te siam chaturin hunpo ka pe che a ma che nang chuan in siam chat itumia lavani hi voi khatte po mingil nei le mitai matak ni ve tumna inei chuang mia lavani chumi aya chuan ipa le midang te hne na du te ila zoi zo ka ni tiru ithil ti zong zong te wang hian ngai dam thei inimia lavani ti in a han zoi le a Jeka chuan chan ngai na a shelawa tuipui tharau chu achunga chuan a thinrim hle ani ti sia in a hlau em a tuipui tharau chuan ipa hne na tuike blungkong shen hi tuipuya I char thu zoin ipa ba ka midang tam tak te iti dera chungmi te chuan tuike blung zon hu ve an tumna lama tuipui chunga cheng nu cha tam tak te an ti hlum pha ta ni hi ithil ti poizia hi ingai tua ve reng em ti in thinrim takin Jake ka hnena chuan a han zoi le a Jake ka chuan hlau em mai hian ka ti palani khongai in min ngai dam sham ro ti in tuipui tharau hnena chuan a ngai dam na a han di la tuipui tharau chuan nilo iti palani mia lavani thil thleng zong zong kha I mu vek chung pu in poiti na le in chirna inei mi alo zo kalum heng tuipui chunga cheng sanga te nung cha tin reng te le thingkung te chen po hian in ta na an hlut zia le an changkai zia te hi ishe ve mi alo vem ni mishing te hi mi duam le mani machial tak in lo ni hi nang mani ma in sial na wangin thingkung tam tak te le tuipui chunga cheng sawa te nung cha tam tak te in ti hlum ta ni hi chu wangin nang le midang ho te po khan in thil ti man hi in hunge do na ni chu wangin ka shem nge yang cheu u ti in a han soi le a je ka chuan hlau thong em chung hian kan chunga chuan engthil chia nge ti tum ti in a lo zo ta tuipui veng tu tharau chuan nang le midang te in du am na wanga ka tuipui chunga cheng sanga te le thil dang tam tak te ti chetu te hian in phu tok shem na in munge do na ni lai nat na reng nei lo le poisak nei mi alovin in du in ti ni khatiro chu wangin ke bo in ka duang takin in chunga hian ka ti ve do na ni tu na tang chuan tuipui le a che vela hian chengin tuipui ram cha in ni ve to ang nang ni ho hian tuipui le a chunga cheng te hi in ngai ne bia wani tiro ma se tu na tang chuan tuipui a hian in nun na a in khat ve to do na ni chu tu na changa kum khuwa in nun dan tur ani zel to pokang ti in je ka hnena chuan a soi le ta ni je ka chu a hlau thongin amang ang na sata em a nilo ti in a che chu la je ka chuan ngai dam dil na sa hle ma chela tuipui veng tu tharau chuan a thil tum chu a thul du tabik chuang lawa je ka chu kang hlaya a chan thir ta ni chu ta tang chuan je ka le tuipui ti bol hlo tu midang ho te po chuan tuipui veng tu tharau an chia chu tuarin an vai chuan kang hlaya an chang ta a tuipui kam vela te chuan chengin tuipui chunga cheng sanga te chu an cho tan an ringa classic alo thlendon ve le mun lum nuam jok zongin an hlok bo ta thina ni kan thon thungai thlak ta khan zirtir ani tha hle mai ke ni ho chuan kan ti thei ve to ka te kan nu le pa te chanpui thine la je ka anga mi phun chiar le mi that che ta kan lo ni ve ni chuan kan nu le pa ten shoman ti in an lungai hle do na chu wangin kan nu le pa te hi kan ti thei to ka te chanpui in changkai ve te tum thine la pathian thu kan oya mitai ma le mingil nei tak kan ni ne chuan kan ma a mal som na in min lo muak nge do na ni
pole ka thon thu chiar atop thlenga min lo ngai thlak sak le wangin in zawai chunga lum thu ka soye tuna chuan Bible chang toi te kalo chiar le lukange thu fin te bung som chang thuma changa chang li lalpa chuan mi fel nun na chu ril cham a phal lawanga mi chuak swal te du thu cham ero chu apai bo sak thin kudong da chuan ri theina a thlen thina mi taima kute ro chuan hausak na a thlen thin lalpa na thu kan chiar te mal som ro se in vai in mutui mangtha le vek ule